Hmeichhe chuan mipa angin tongkam bolhlo taka inbiak an ngaina ve lo. Hmeichhe te hi atlang puin mipa ain an tong chak zawk. Mi rel neu hi hmeichhe tamtak hun ol man ve dan ani. Hmeichhe chuan lantir du chia lo ma se boruak danglam riau hi nuam an ti. Hmeichhe te hian nilengin an crush te an ngai tua thi an lantir lo mai po a. Hmeichhe te hian an mi pamma ngai to vek vek te chu an chian na lai an hmu thei meu lo. Hmeichhe te hi mipa in an hming an lam hian an lo lom veng veng thin. Hmeichhe in mipa ma ngai chuan minute tin mai hian aril ruwa om mai thin. Hmeichhe ne na ilak tlak lo ti tongkam hi mang ngai su an tan chuan hei aya tongkam na om thei chuang lo. Hmeichhe te hi chuan an ngai to na om tam ber soi pui hi nuam an ti ber. Hmeichhe chua puya isomin chuan lama siam ani chuan I him vak lo ti na ni kalsan na him zok. Hmeichhe te hian a hip tu te tan hun ani siam thiam viau. Hmeichhe inol nu a hel trang trang che ni chuan kalsan ri ro a za che ni. In nui ton hi hmeichhe tan chuan thil ro pui takani. Hmeichhe chu a du ruk devin I tha mo aron ti ringot pon nilengin amu ta fu pha the. Hmeichhe te hi chuan an ril ru put mang hi rei tak an zep the.